ril ru hrisel nana kan tih tur ril ru hrisel kan nei thei nan ni tin nuna kan inzir thei dan tur tlem han tar lang ila soikem tak tak set ero ani lawang thir tu te karon hriat thiam in mi hriat thiam na karon ding hal ani taksa hrisel na ngai poimo tur taksa le ril ru hi a in zom tata taksa in fit zak zok te ril ru hi a hrisel du bik ril ru hel kam nga le har sada nei ten taksa dan na an nei du boka taksa in soizoi hi war tur ani in soizoi hian chuap le lungte ati chak baka endorphin an ti mai kan ril ru ti zang khai thei le min ti phur thei chemical chu thlok atangin asiam chuak thei lung ngai na lung kham le hlo thon baka nun ngui ta te na thatak chu in soizoi hi ani ti hriang u kot kaya motor da toite kalna tura posku ti ken tum zel thu chunga na thok jingburai thei thin ho hi kan in soizoi tlem ni khata dar kar chan ve tat in soizoi hi a tha a than pa hun kan nei lo ani poin lir thei tel lowa kal phak china tal hian ke ya kal tum hi a tha ani in khom kong le kan le na ve na te hian pen net net lo hian kal chak ve tu ani ta tho hi ril ruin angaya thok chuak nun tangkaya piang an hlim mi ti sa mi tho sa rin ringot hian ril ru a hlim thei lowa nula tlangwal le khazir to lo ta tho tur hramei si lo tan in hlo na tur a oma mi in sa a in hlo fak te mi ompuya trante hrelem tur ani lo singapore a chau mi ina omdu mizorama mi ompui ni za le tlat si te hi a fel lowa ti tur dang kan ti hre ani poin ompui nei hian ban ila kan ompui te tho ang kha ke mani ina thok ve mai ila na kan nei ve ani mai hlo kan nei ve ani mai kan hlim jok ton bok ani ha chol ve bok tur ani ya but that tur ani but hi kan chakna lak tharna ani ya ha taka tho reng hi a ha thlak ve ani ya ei le in ti that tur ani ya ei tur le in tur hrisel hi kan ril ru le taksa in amamoa nilum item te hi a tha ani ni e hian ril ru ati thovenga min ti hlim thei classic ni toila ya depression nei chi te suk oma a than pa ani ya in phauman lo ani poin in soizoi pa in tatlan pha in huana kal pha in emo fe pha in ni lum hi a ai phai thai ani roi su zu rui thei thil dang le mei zian zuk ta hian thluak an khoi chia thluak hi ril ru omna ani awangin ril ru ati cha thei hriat na panga duan ila kan hriat na panga mit beng lei vul le tar te hi duat tur ani mu no mi ti te ngai no mi ti te tui i ti te nuam i ti te rim tui ti te hi ngai poimo ve tur ani hek kan hriat na ho hi han ha an ha ve thaya am du zong khilai ve tur ani ma se ril ru kai stroi a theilam ni ram se a tha a entirna kan mitin blue fima en chak kan khilai te ang ti lam zong hi chu ril ru se lo na bul ani zoke khoilai emuna emoni tangkai ve hi a tha a lo bu dan ker lawa ta tho hian kan thilung hi alim thei ti hria ila ril ru anuam zoka kan in chuang ru thin zok ani chu kan ril ru hian angaya midang tan tangkai ila tatlang khotlang thil ko shada in bang ve ila mi tan pui hi ril ru hian angai i hlim pui tur thil ti ching ve la duam ti awang liawa thil ti ta hi a tha sin ha dam hun in siam ve ila in fiam hun in siam ve bok ila eng to nei hau lawa hun thol nei ve zeu hi ril ru hian angai lom na tur zong hi a tha a thil lom om i ton te kai tua tamla mi sual na te thil ti dik lo te lungkai na lam te ain mi that na te thil tha ti te lom na tur lam ngai tua hi practice ila zir thei ani hoi vela lom na tur atam lu tuk lom lo na tur got ngai tua hi a olviau ngai tua na chezok a lo lu vele ngai tua dan thazok om empty in clear dan dang zon tur ani thil clear zawila a hriom le nuam lo ngot thir chuan nun hi a ha thlak min ti hlim tu ani lo chuan min ti chak tu ani ti thofing pakhat a om har san na te buai na te kan to hian kan ti pui tur ani si lo chuan takin zela min ti chak tu a lo ni ngei thin ani thian kop tam a tha ina tom renga mani pindan atanga ti fel mai thei hi atam khop mai
tunlai phei chuan bazar kalngai lovin online in thil tam tak a cha theia mani bedroom atangin nula a rim theihna mahse rilru sel tur chuan ataka mi bula oma titia nui ho te hi a tha ani computer le phone rawata thiat kom lovin pai chana thiat kom tam hi a tha ani ti ve ang che chu ko choi lai ten tong ve ila nui za te siam ve ila nui ve bok la choi khama chung te bula te thu ve in I thil tol te soi ve siam siam ang che har sana te midang shil hre lo la in ti dun awanga thil tha zawk chuak hluai tur a awm lo pawhin rilru in soi thawl ve hrim hrim hian min chawk zang khai thei ani engkim iti thei lo tih pawm te iti thei piah lam tih tum hram suang che itlin bak thok her su engkim hi kan ching fel vek thei lowa kan thei lo na ve tlat te hi a sawt lo ani lukham nei lo tura isua zirtir kan ni a tung he lukham awanga mani dung lam tong khata ti sei thei om gai dam ro khovel fam kim lova che kan ni miau awangin ti sual chang om theia mi dang kai dam hi zir hi a tha a mi kal kai dam hian kan dama kal kai tam te an dama pathian in mi gai dam bok thian te bula omin fiam thu tho ve te a tha bok ani tak mul reng mai muk rul reng hi a ha thlaka pumpuina a chuak du fiam thu vela wang vela honi te pawh nei ve te mi fiam thu a te nui vela in ti engemaw taka fiam thu engemaw deuh hlek hozel nui tha duh lo wancham vela pawh midang khap tum hram te hi rilru te zia ani a fiam thu tha lo soi ve ro tina ero ani lowa I rilru zau ve ro se tina mai ani zawk hrin tranpuina zawng hre suang che kan ram den phun le kan rilru put bang tlang pui han thlir hian pasawna tur kan nei a rilru lama har sanna kan nei ani chuan tranpuina kan zawng hre tur ani lo tranpuina mamawh lo mihring kan awm lo a tranpuina dik hian min chan chuak thei si khawvela mithiam kan tih te hnena kan kal duh lo ani pawhin rilru lam tak tor ro pui ber midang hriat ho lova tu pawh kan pan thei psychiatrist ro pui ber nal isua awma kan mang anna le lungaih na zawng zawng a hlet thlan turin min sawm a sin